Charpui luia thil tawn mak chu. Kan leika ka siam mawlh mawlh lai chuan Tlangauah chuan Champuia chet sual thu leh a ruang zawhna tlangval tlawmngai chhuak khawm tur an tih chuan kei pawh ka insiam zui sawk sawk a. Chaw ei a la hun chiah lo nen chaw tlem ka bawk a, kawtchhuah lam chu ka pan ve ta a ni. Kan va thlen chuan an lo tam tawh khawp mai a, rei pawh innghak loh chuan kan kal zui ta nghal a. Kal pah chuan kan uaime hruaitu chuan Zualko ten Zualko ten an thu rawn thlen chu heti hian a sawi ta. Khatia Charpui lui kan thlen thlak khan zial kan han zu tur chu Champuia khan a meizial chu khama kan chhuk thlakna a tan tir lamah khan a theihnghilh a hriat avangin la turin a han chho leh a. Hetia han chho leh a lo chhuk leh lam hi a che sual a, kham pangah chuan a lum thla a, rei pawh dam lo chuan a lu a sawhna tuar lo chuan a thi ta ni awm e a tih hnuah chuan kan khawngaih hlawm ngei mai. A hmun kan va thlen chuan tlangval kan tam bawk a, Champuia hi palian ve pangngai tak ni mah se, tlangval kan that hnim avang chuan kan inchhawk zung zung thei a, ha em em lo chuan kan thleng ta thak mai. Zanah chuan kan lumen ta nghal a, a tuk lamah chuan kan invui liam ta a ni. A hminga tlangval te han nih takah chuan khawhar in lama riak tur chuan kan inpulut ve ta. Chhun lamah hna kan thawk chau bawk nen kar lovah ka muhil nghal ni ngei tur a ni. Ka hnung zanga mi rawn tlawh tun awm avang chuan ka harh zawk mai a. Chutia ka harh ka nunkual chuan choka lamah chuan thil pheuh buaih hi ka hmu a. Chumi a kal liam hnu lawkah chuan chaih che han inkhawng ri dat dat thawm chu a lo ri chhuak leh a. Kei chuan ka va enfiah ve a, mahse eng thil danglam mah erawh ka hmu lem lo thung. Zung tura pawna ka chhuah bang lam hawia ka zun lai chuan ka piah maiah chuan tawng thawm hi ka hria. Ka va en chuan a kal liam leh chiah mai. Chutia kal liam chiah chu zan a rei tawh nen tunge nih hriat tum chuan ka um zui a. Ka um zui chu mak deuh mai chuan amah pawh hmuh tur awm lo chuan a bo zui ta hmak mai anih chu. Kei chuan mak ti deuh chung chuan ka riahna lamah chuan ka let san zui leh ta. Ka mutna ka mut leh hnu rei pawh a la ni lo vang tihah chuan Pasiama chu a au chhuak thawt mai a, light pawh kan on leh nghal thuai a. Pasiama chuan mang tha lo deuh a man avanga au chhuak a nih thu te chu a sawi a, a mu zui leh ta a ni. A tuk zingah chuan Pasiama bulah chuan zan vela a thil hmuh zawh ka tum chuan ani chuan Mang tha lo a man thu chuan min chhang a, kei chuan ka tawn ang kha i tawng ve chiang mai ka tih chuan ani chuan nui chung hian a ni mai thei a ni a ti a, kan haw darh zui ta nghal a ni. Hemi ni hian hna ka thawk tui lo reng reng a, zan lamah ka mut that lo vang te pawh ni mai thei a ni. Khami zana ka tawn bak kha ka riah chhung zawng khan engmah kei chuan ka tawng zui ta miah lo. Thla chu liam ta awm e. Kan thian nga chuan picnic pah deuh reuh a sangha man te kan tum a. A tirah chuan panga ni mai ila huna leh lawma chu an chhungte an nawmsam lo vangin an hman leh lo va. Kei leh Nicky leh SP te chu Sarpui luiah chuan kal kan tum ta. Kan kalna lai tur hi Champuia chetsualna lai tak kha ni lem lo va, a thlang deuh hlek zawk a ni a. Chhun lamah chuan len chuan sangha te kan man a. Rinai daih chuan sangha lah chu a lo awm lo nen, khua thim dawn ruai tawh tihah pawh chuan engmah tham kan la man lo vangin chakai chhit nghal mai chu kan tum a. Chaw ei a hun chho tawh nen SP chuan kei leh Nicky hian chakai chaw hi kan chah chho vang a, nangin eirawng lo bawl la a tih chuan kei pawh chuan hlauh tur em em a awm lo vangin ni mai e a ka lo ti ve mai a. Insiam sawk sawkin chaw chah chho tur chuan an inzui ta nghal a, an chho atanga rei pawh ni lovah chuan ka thiante an kal liamna lam atang chuan tui han dai ri leh bawrh bawrh thin hi a rawn ri chhuak a, kei chuan an va rawn let leh hma ve ka lo ti rilru a, mahse an inbe miah lo leh thawm an chhuah miah lo chu mak ka ti ngei mai. Chutia ka nghah reng lai chuan thawm chu a reh ta hmak mai a. Mihring thi tur han chal chang thawm ang mai chuan a sawi bera pawh hriat thei lo chuan a tawng nauh nauh mai. Thawm a rawn nei reng takah chuan kei chuan han fiah tum chuan thawm awmna lam pan chuan ka zui ve ta nghal a. Thawm awmna lai vel ka han thlen chuan thawm pawh chu a reh zui ta hmak mai. Thawm ngai changa ka thut lai chuan ka kalsan tawhna lam atang chuan changel han kit a a tlu thawm te chu a rawn ri chhuak a. Hmanhmawh tak chuan ka tlan thla a, eirawng kan bawhna lai ka zuk thlen chuan engmah changel lah chu a lo inkit lo bawk nen ngaihṭha lo deuh chung chuan eirawng chu ka bawl chhunzawm leh ta a ni. Kar lovah ka thiante pahnih pawh chu an lo thleng thla a, anni chuan i awmna lai velah hian changel kha a inkit nasa mai a, kan lo chhuk vat a nih hi an rawn ti a, kei chuan ka thawm hriat zawng zawng te chu ka lo hrilh vek mai a, chaw te chu ka nei zui nghal a, mahni chawfun theuh chu kan thet a, chutia kan han thet chu Nicky chawfun chu mak deuh mai chuan a chhungah chuan chirh a lo awm a. Mak kan tih leh zualna chu a luhna hnu awm reng reng engmah hmuh tur a awm lo leh chutianga chirh a lo awm ngawt mai chu a ni. Chaw te chu kan ei zawhah chuan chakai chhe tur chuan kan kal zui ta nghal. Hetia kan kal lai pawh hian kan hlau tlang deuh nge ni kan kal chak khawp mai a, hemi kan chhuah thlen hi chuan vawi khat mah min rawn tibuai ta miah lo a ni. Hemi ṭuma chakai kan chhit pawh kha eng tham mah kan man lo bawk. Lungva lui huai. Rema, Rema tia min sawi nawk nawk tun awm avang chuan ka harh zawk mai a. Chutah kan men chuan ka ṭhiante pahnih chuan mi lo ṭhut hual a. Arpia awmna ka zawh chuan an hriat loh thu leh Kei pawh chu lui kiang maiah nikhua hre lova ka awm dan te min hrilh hnuah chuan zawn tuma thawh chhuah mai ka tum chuan ka lu chu a lo na em em a, ka thiante chuan min kuah chho va, thlam lamah chuan kan chho ta. Ka thiante pahnih chuan ro chu an rel a, kan vai a haw mai an tih chuan kei chuan kei thlamah ka lo awm ang a, an pahnih chuan reilo te tal zawng leh tur chuan ka ti a, anni pawh chuan tha zawkah ngaiin an zawng leh ta. Chutiang kal hnuah chuan ka awm dan te kha ka ngaihtuah zui nasa mai a, chutiang thil ka ngaihtuah lai chuan thlam thlang maiah chuan Rpa aw chuan min chhan ru a rawn ti a, kei chuan hmanhmawh tak chuan tho kan tum a, mahse ka lu nat em avang chuan ka tho lawk thei lo va, ka mu leh ta reng mai. Chutia ka mut reng hnuah chuan thawm pawh chu hriat zui tur awm lo chuan a reh zui ta. Ka mut a chhuah em avang chuan ka lo muhil a ni ang chu. Chutia ka mu chuan ka mumangah Arpi chu ka hmu a, ani chuan min lo hruai zel a. Kan lui kalna a hnar a leng kirah chuan min hruai lut a, chutah chuan Arpi chu a lo let reng mai a nih chu. Chutia ka inlai chuan hnung lam atang chuan min nam thlak avangin ka harh ta zawk mai a. Mahse mak deuh mai chu ka luna te chu a lo reh vek mai a, chutia zawng tura thaw chhuah ve mai ka tum lai chuan ka thiante pahnih pawh an lo let ve chiah bawk. Kei chuan Kima zawk chu Zualko a kal turin leh Siama nen chuan RP-a kan lo zawn tur thu te chu kan hrilh a, anni pawh chuan tha an ti a, Kima chu a kal liam zui ta a ni. Siama nen chuan kan chetsualna laiah chuan kan zuk kal a, chutia hnu hma vel kan infiah lai chuan ka mumang kha ka hre chhuak thut mai a, Siama bulah chuan, Siama, heta tang hian lengkir kha hla em? ka tih chuan Siama chuan, Hla lem lo, mahse, Pu Thanga te huan kawr atang khan a hnai zawk an ti kha a lo ti a, chuta kal chu a that ka rin avangin thlau lamah kan let a, zan chu a tlai ve lam tawh bawk nen chhuatah chuan meihawlin lengkirah kan kal thu te chu kan ziak a, a zan a zan chuan kan chhuak zui ta. Chutia kan kal zel hnuah chuan lengkir chu kan thleng a, light a kan han chhun chuan engmah lah chu a lang chiang thei reng reng lo va. Chutia ram hrui te ringa zuk chhuk kan tum chuan thil rim chhe tawk mai hi a rawn nam a, ka tuar thei lo vang chuan ka let leh thuai a. Zial te kan zu a, kan han chawlh lai chuan puan ka keng tih ka hre chhuak a, a puan chu a la puan chu a laiah ka zai thler a, kan thian dun chuan kan hmai leh kan ka te chu kan tuam a, hrui ring chuan. Chulai lengkir hnuaiah chuan kan lut thla ta a ni. Chutia a hnuai kan thlen dawn hnaihah chuan thil rim chhe zet mai leh uih zet mai kan hriat avang chuan tlema rual rem deuh laiah chuan kan chawl leh dat a. Chumi hnuah chuan light in kan han chhun thla leh a, chutah lui kiang maiah chuan mihring ni awm tak mai chu kan zuk hmu ta. Chuta kan chawlh lai chuan kan hnuai lam atang chuan Lungchhe van kai chun a rawn tap ta mai nih chu. A aw ah pawh chuan kan thian pa nge a ni tih kan hai lo vangin kan hlau lem lo. Kan chhuk thla zui a, chutia lui kan zuk thlen hnuah chuan kan thian pa chu lui kiangah chuan a lo mu bam mai a. A lu ah te chuan thisen a khar te chu a lo awm nuaih mai a. A la thawk avang chuan lak chhuah kan han tum a, mahse kan pahnih chauh chuan kan thei lo vangin kan thiante lo nghah pah chu kan tum ta a ni. Khatia Kima zual ko tura kal ta pawh kha a hnung lamah chuan zuitu an awm chuan a hre tlat mai a, a hawi let lain engmah a hmu bawk si lo. A kal zel lai chuan hnung lam atang chuan an rawn pawt thlu ta tawp mai. A awi lai ni bawk nen a lum zui a, mahse van neih thlak takin a insawhna lo hlauh mai a, khaw lam pan chuan a kal zui leh ta nal nal mai a ni. Khua thlen chuan UMA President inah thil awmzia te a sawi zawhah chuan khawtlang hruaitute nen chuan A chak chak tur tlangval mi sawm vel nen chuan an lo kal leh ta lo ni. Chutia keini kan thiante nghaka kan lo awm lai chuan thawm a rawn awm avangin kan harh zawk mai a. Kan awmna laiah chuan thawm kan chhuah hnuah chuan Arpi pawh chu kan la chhuak a, kan hawpui zui ta nghal a ni. Hetianga kan hawpui hnuah hian damdawiin lamah a awm a, a harh chian hnuah thil awmzia kan zawh chuan heti hian a sawi ta. Khatia Dynamo sangha kan deh chho mawlh mawlh lai khan ka hma tak mai chuan palian deuh mai hi a lo lang thut mai a, min rawn man bet nghal a, ka thianpa lam ka zuk en chuan ani pawh chu palian deuh mai chuan a lo man bet a, a man atanga rei lo te ah chuan ni khaw hre lo chuan ka thianpa chu a awm ta der mai. Kei chu min thlawh chhuahpui ni berin ka hria, chutia An tawng thawm ka hriat chuan pakhat zawk chuan a thianpa kha chu a tang nasa lutuk a, a hruai ve thei loh. Amah saw engtin nge kan tih dawn a tih chuan kan hotupa lo kal hun a ni mai a ti a. Chumi hnuah chuan ka lu ah chuan eng thil emawni chuan min lo chhu a, engmah dang ka hre tawh lo a ni a ti a. Keini pawh chuan khatiang thil kan tawng kha a mak kan ti ngei mai. Khami kan tawn atang kha chuan Lungva luiah hian kan kal leh ngai ta miah lo a ni. Thian dun thil tawn mak chu a kum tak chu ka chiang ta lo va, han sawi deuh nghal tawp tawp mai ila. Kan sawi lai chuan thian patai chu a lo lut hlawl mai a, Aizawl atangin ka haw tih hriat avangin a lo kal a lo ni. Kan inhmu khat bawk a, kan inngai ve viau mai. Chaw te ka eikham hnuah chuan kuhva te kan ei a, kan titi luam mai a. Chutah Taia chuan lui kawr te lama chakai chhitpuiah chuan min sawm a, ani nen hian kan inzui nasa bawk a, tun hma tang tawhin chakai te pawh kan chhit dun fo thin a. Ram lamah hian a pasal tha ve nek a, kan hlawhchham ngai bik lem lo. Ka nute pawh chuan Chakai thau sa a nei chak thu te chu an lo sawi ve bawk nen, ka nu pawh chuan va chhitpui tur chuan min lo ti a, ka nu ten min tih tak tlatah chuan kal chu kan tum ta. Chutiang te kan sawi zawh hnuah chuan nula ina leng tur chuan kan chhuak zui ta nghal a, dar sawm velah chuan kan haw a, thian Pataia chuan naktuk lam chu dar 12 velah chhuah an duh thu leh A hlat ve deuh mai bakah zu tlem kena inpa duh thu te sawi chuan ka pawisa zahnih chu ka pe a, kan in lam chu ka pansan zui ta nghal a ni. A tukah chuan mahni motor ve vel kan keng a, kan chhuak zui ta. Khua tha bawk a, kawng pawh na lem lo, mahse khua chu a dur ru tlat mai a. Ruah sur mai ka hlau vangin Taia bulah kan sawi pawh chuan Taia chuan, A sur lo vang, a tih tlat avang kal lui kan ni a. Kawng, bike kal theihna chinah chuan bike te kan dah a, kan chhuk thla zui a. Heti lai kan thlen lai hian dar hnih leh chanve vel chu a ri tawh awm e. Kan chhuk hnuah chuan lui thlen thlak hma deuhah chuan thlam pakhat a awm a. Chutah chuan kan awm a, zu kan ken te chu kan inzui a. Rinai tak chuan zu lah chu a lo keng hnem, kei pawh ka phur ru ngei mai. Aizawl lamah lehkha ka zir avang khan zu ka in ta ngai miah lo kha a ni a. Chutia kan in kan in hnuah chuan tui tih pawh kal ta viau mai a. Kan naupan lai chanchin te kan sawi a, kan rui chu kan tap lo chauh a ni ber e. Tlai lam dar li leh chan ve vel a rik hnuah chuan chawchah han siam tuma kan chhuak lui kan thleng chiah tihah chuan ruah chu a rawn sur ta ngheng mai a. Thlam lamah chuan kan let chho leh a, a ruah chu ban mai kan rin avangin kan nghak deuh ren rawn a. A ban tak mai lo vang chuan tui a tih nut vek dawn avangin zu tlem kan la dah that chu kan inzui a, kan eitur pai ang te chu kan ei bawk a. Zan thlenga ruah sur tak rengah chuan haw kawng pawh a nal dawn tih kan hrethiam a, kan haw phur khawp mai. Zan dar sarih vel chu a ni tawh awm e. Chaw ṭhing kan pai bawk a tiin Taia chuan tumbu te a zawng a, thlamah chuan tel te a lo awm bawk nen kein mei ka lo nun a, kan rui bawk nen kan che pawh chu kan awlsam ta hle mai. Chutia ei tur te siama kan buai lai chuan Taia chuan luiah chuan ka zuk chhun chhin teh ang, a nut loh chuan duh leh vak chhuak kan en mai mai dawn a mi a ti a. Lui lamah chuan a chhuk thla zui ta nghal a, darkar khat vel ka nghah hnuah pawh chuan a rawn chho leh tak lo vang chuan ka ngaih chu a tha lo ru hle mai. A lo chho har em avangin kei pawh chu ngaih tha lo deuh chung chuan a kalna lam luiah chuan ka zuk chhuk a. Lui ka zuk thlen chuan mak deuh mai chuan Tirilah hian hlauhna chuan min ṭham ar ar mai a. Lui hnar lamah ka chho zel hnu kawngkawia ka awm lai chuan ka lu ah chuan eng emawniin min lo far avangin chung lam ka hawi thuai a. Ka chungah chuan ka thian patai chu thi hnuang chung chuan mi lo nuih vur vur hmel chu ka han hmu ta a nih chu. A hmel te lah chu a dang var vo mai a. Ka hlau lutuk chu kan riah buk awmna lamah chuan ka tlan chho va. Chutia ka tlan chho, awi chho a ka tlan lai chuan Ka hnung lam atang chuan tha chak zet mai chuan min pawt a, Mauah ka lo invuan hman hlauh a, ka lum thla lo hlauh a ni e. Thlam ka thlen chuan ka bike chahbi ka la a, bike kan dahna lam pan chuan ka chhuak thla zui ve nghal thuai a. Bike te tinunga ka tlan hnuah chuan ka hnungah chuan chuang ve nawm ang mai chuan a hniam sut mai a, a rit em em mai bawk. Kawng chu nal bawk nen Ka tlu deuh thei viau mai. Kawng tha chin ka thlen hnuah chuan min rawn ti buai tawh lem lo va. In ka thlen hnuah chuan kan thil tawn zawng zawng chu ka chhungte ka hrilh a, kan khawtlang hruaitute kan hrilh a. Kan kalna lamah chuan ka thianpa chu an va zawng leh a, ke erawh ka chauh deuh vangin ka kal ta lem lo. Chuti an va zawn chuan mak deuh mai chuan thlamah chuan a lo mu reng mai a nih chu. An lo hruai haw hnuah chuan thil awmzia kan zawh chuan ka thianpa chuan heti hian a sawi ta. Khatia luia tuia len leh len loh ka zuk en khan ka hnung lamah hian tunge tih pawh hriat loh hian min man bet thut mai a, ka lu ah chuan a rawn khawi a. Ka mit sulh mai a, engmah ka hriat chhunzawm tawh lo. Ka harh leh chuan kan inah ka lo awm tawh a tih chuan kei chuan ka thil tawn zawng zawng chu ka hrilh a, ani pawh chuan mak chu ti ve ngei mai i. Kha thil kan tawn hnuah kha chuan kan lui kalna hi chuan zu leh hetiang lampang ti chung phei chuan ka kal leh ngai ta miah lo a ni. Pazawa thla. Kum 28 kha ni tain ka hria. Kan khua hi thingtlang khuaah chuan a lian pawl tak kan ni ve a, in zanga vel kan ni ve awm e. Tlai lamah lehkha zirpa lem te ka zia lai chuan thian Paisaka chu a lo lut a, ani chuan inkhel tur chuan min rawn sawm a, kei pawh chuan inkhel ka chak bawk nen kan field bula tuikhur a awm avangin towel keng chung chuan ka kal zui a. Chutia kan kal inkhel zuah tuikhur a kan kal chuan Pazawa chu a lo awm a, Pazawa chuan tuibur hmuamin a inbual sawk sawk a, a haw zui leh ta daih mai. Kan thian ho chuan kan nuih zui nghek nghek mai a, kan inbual zuah chuan kan haw zui ve leh ta mai a. Chutia zan lamah lem ka ziah lai chuan information mic ah chuan Pu Zawa chakai chhit a la haw loh thu leh Zawng tura tlangval tlawm ngai chhuak tur chuan tlangauah chuan rawn puang a. Vawiin tlai lama kan thil tawn te chuan min ti hlau ru hle mai a. Ka chhungten min tih luih tlat avangin ka thiante pahnih Isaka leh Samuel te in lamah chuan ka va kal ve a. Isaka leh Samuel te chu an chhungte chuan kal tur chuan an lo ti ve tho bawk a. Phu lo zet chuan inngahkhawmna lamah chuan kan chhuak ve ta a ni. Inngahkhawmna kan zuk thlen chuan rei pawh nghak lo chuan ram lamah chuan kan kal zui a. Chutia kan kal chu kan thlang lamah te chuan Pazaua khuh thawm ang tak te chu thawm a rawn chhuak a. Keini thian ho chuan kan hlau ru hle mai a. A lui kalna nia an sawi kan thlen chuan kan insem darh ta. Kei, Isaka leh Samuel te chu kan kal ho va. Lui kan zawh lai chuan kan chau ve deuh tawh bawk nen lung chungah chuan kan thu hahdam a. Chutia kan thut hahdam lai chuan kan bul lawka lui chu vawm tuan awm tih hriat tak mai chuan a ri bur mai a. Kan phu nasa lutuk chu Isaka chuan kan meichher neih chhun chu a ti mit ta hlauh mai. Vawiin tlaia Pu Zaua tuibur rim chu a rawn nam chuk chuk a, kan hlau tlang ngei mai le. Chutah thil thi tawh a uih rim thang hmur mai chu a lo nam chhuak a, kan hnar kan hup a, hemi hnuah hian kan chhak lama thla eng thla lam ka han en chuan mihring ruangam ni awm tak mai ka han hmu a, ka hlau kher mai. Kan chhuk thla mai dawn nge tih te ka ngaihtuah lai chuan, Kan chhak lamah chuan Pu Tha te chu an lo lang hlawl mai a, a ruang an hmuh tawh thu leh mihringah an inchan thei tawh loh thu te chu a rawn sawi a, hlang te kan siam zawh chuan kan zawn haw ta. Kan haw lai chuan kan thlang lawk lawkah te chuan Pu Zaua aw ni awm tak chuan min chhan ru te lo ti leh thin a. A chang leh a rawn rum dat dat thin. Chutia keimahnin kan zawn ve lai chuan ka beng bul lawkah chuan Pu Zau aw ngei mai chuan min chhan rawh a rawn ti vangin ruang ka put chu ka thlah thut mai a. Hetia ka thlah hnuah hian ruang chu kan ti tla zui ta hlauh mai. Kan dah that leh hnuah chuan rualu deuh te chuan min chhawm a, kawng tluanin Pu Zaua hian thawm hi a nei tluan zak mai bawk. A rim chu a chhe ve deuh bawk nen a zan lana chuan kan inphum zui ta nghal a, a tuk lamah pawh sawi sep chu a tam riau mai a. Chutah kan mikhual nu, ka bialnu ni ta chuan ka status a hmuh atang chuan heti hian a sawi ta alawm. Khatia ram lama ruang inzawn lai khan ka thiannu nen chuan dawrah thil lei tumin kan kal a. Chutia street light eng hnuaia kan kal lai chuan putar pakhat hian min lo bi a, khawiah nge kan kal tih te min zawh chuan dawrah kan kal thu kan sawi mai a, thlanmual lamah chuan ani chu a tlan zui ta vak mai ni chu. Keini pawh chuan mak kan ti ngei mai. A tuk chhun lamah ka status a hmuh leh zan lama putar a hmuh kha inang a lo ti em avangin min lo hrilh a lo ni. Hemi hnuah pawh hian tawng nia insawi pawh an tam viau mai a, mahse khami chin kha ni phawt mai teh se. Ka inluah bai Jason Zote Zote Vala zirna sang zawk beisei avangin Zawl khawpui lamah ṭuan zai ka rel a, mahnia inchhe ve tak concrete building ni tho si A bang dap, a bang dap leh tile a chhuat erawh slab mahse plaster lo a ni a, a chokut te lah chu a nget nasa thet thut khawp mai a, chu chu sangkhat zangaiin ka luah ve a, mahnia school kal pa inchawm chu hahthlak duh rem rem tak a ni. Hun leh ni te han ral zel a, zan khat chu ka beisei ngai loh thil a lo thleng ta. Ngaihngam taka ka mut lai chuan ka kawngkhar rawn kik ri dawt dawt thawm chu ka hria. Current la chu a la awm lo zui. Ka lighter a tui ral tep tawh chu kan talh a, bati ka chhi a. Kawngkhar ka han hawng chu tumah an awm si lo. Ka hawi kual ka hawi kual a, chumi hnuah pawh chuan tumah ka hmuh tak lovah chuan ka mut hmun chu ka pan leh ta. Mombati pawh chu ka chhem hlum leh a, rei pawh ka mut leh hma chuan a rawn kik leh dawt dawt mai. Mombati chu ka chhi leh a, kawngkhar chu ka hawng leh a, mahse tumah an awm chuang lo. Chutianga vawi vel lai mai lo kik hnuah chuan ka thin chu rim tawh khawp mai. Kawngkhar pawh chu ka kal duh tawh lo va, mombati pawh ka chhem hlum duh ka chhem hlum duh tawh lo va, mombati ka chhit eng reng vang nge maw ni dawn ni? Kawngkhar kik thawm pawh chu a reh ta daih mai a. Ka lo muhil hman ṭep nghe nghe. Ka muhil dawn chiah tihah chuan an rawn kik let a. Ka thinrim chuan, A ninawm mang e, in rawn luh duh chuan lo lut mai ta che u, ka ti ta tawp mai a. Chutah le kawngkhar chu zawi muangin a inhawng ta ṭial ṭial mai. Amahin a inkhar leh thlap mai bawk a, mak ka ti ta riau mai. Ngaih tha lo tak chung chuan ka mu tha leh a, mahse ka mu deuh chauh tihah chuan ka ke chu a hit thlur mai. A hit chuan min fan chho zel mai a, chet pawh ka che thei lo. Ka nghawng a rawn thlen phei chuan thla chu a va han muang lo duh tak em! A rim lah chu a chhe em em mai a, a va han hrehawm zual tak em! Ka lukham chu an pawt dawr ang mai chuan ka kham lai chu a inpawt dawk zawk mai a, hlauhthawn nen thin chu rim deuh bawk a, ka thlan tui chuan ka mutbu te chu a bual huh zui tawh mai. Engtianga han tih chi nge maw ni dawn le? Chutianga ka rilru buai lai tak chuan thil pakhat ka hre chhuak ta hlauh mai a, chu chu ramhuai te ngam loh Pathian nung bia ka ni ni lawm ni tih chu a ni. Chutia hlau tak chung chuan ka rilruin ka tawngtai mawlh mawlh bawk a, ka tawngtai lai chuan tu emawin deuh sawh taka min nuih ri hi chiang em em mai chuan ka hria, a la ring em em mai lehnghal. Mahse ka tawngtai lui tlat a, ka amen rual chuan rum vak ri ka hre leh a. Tichuan ka ke leh ka pum hit deuh chu a reh ta. Tukverh lam chu ri thawt mai bawk a, kei pawh chu hnara hlit phawi an sawi ang chuan ka awm ve thei ta. Mahse hemi zanah hian ka muhil thei reng reng lo, ka tlei var thawt mai a. A tukah kan thenawmte hnenah chuan zana au thawm vel te kha in hre ve em ka ti a, mahse tumah in an hre ve lo a nih chu. A mak ka ti khawp mai, a au rin tehlul nen. Ka pi thla bai di mawi pachuau. Ka pi hian kum 12 a nih thleng min dampui a, a tute zingah a tlum ber ka nih avangin min duat hle mai a. Ka school banah te hian bal, vaimim, bup a ni lo min lo hlui thin a. Ka u te, ka nu te leh pa te laka tanga ka tlan chhiatna ber a ni a. Ka pi hi kan tap chhak bulah a mutna an siam a, a khum chu puanin an zar hliah mai thin a. A khum bulah a thutthleng bik thut mut theihna an siam sak a. A khum bul bangrelah chuan a tui bur um a tlar del dul mai a, a vaibel erawh a awrh tlat thin a, a ro hle mai bawk. A chang chuan mi zuk tir ve thin a, ka pi chu. Asthma natna a vei a, rei loah min boral san ta. A thihna pawh thla liam ve ta. Ka pi thil te chu khawihsawn ka phal lo va, a ngai ang angin ka dah tir a. Zan khat chu hla kan zir a, kan zir rei deuh a, dar 12 velah kan bang a, damlo kan kawiin dar hnih kan thleng a, ka thiante chuan kan kawt kai thleng min thlah. Kan inah ka lut a, a lo thim thiap mai. Mei chu a lo la eng teng teng a, mei chu ka chhawm a, ka ai a, ka rilru ka kawm nasa mai. Chutih lai chuan ka pi khum atang chuan a rawn rum leh ham ham thin, ka pi aw rawl ngei kha a ni. Hlauhna pawh ka nei lo, chutah ka bula ka pi thutthleng chu a rawn su del del mai le. A tuibur te chu. Hip duh awm ang mai chuan a ri karh karh mai bawk a, ka hlau lutuk chu ka au ta vak mai a, a mak khawp mai. Khatiang khawp a ringa ka au kha ka chhungten an hre miah lo va, khum ka thlen thleng khan ka au phei a, ka inlukhuah thawm a reh ta. Ka inhawng dek dek a, engmah ka hmu lo, mahse ka bulah chuan thil a awm tih ka hria. Kan inhawng zau deuh a, thaw dep dep chungin kan en chho va, khan chhukah ka pi te chu a lo thu a, a khabe chu a pawt bal a, a lei chu a dawk zuar mai. A lo uai sei tial tial a, ka hlauh zia mai chu a. Khan chhukah chuan a ban kual a, a letling zawng ten a inkhai a, a bawp te bal a, min pawh khum ta a nih kha. Ka inkhua ka au vak vak a. Ka nu leh ka pa an lo tlan phei a, kei pawh thlamuang takin ka awm ve thei ta a ni. Ramhuai thawm ka hre ve, bai, Vana pa chawngthu. Kum 2013 kum khan ka nupui te khua, Hranhring, Hakha Christmas hmang turin kan chhungin kan chho va, kan han thleng chu min lo lawm thiam khawp mai. Kei hi Mizoah pawh Kut hnathawk lo nei ei zawng ka lo ni bawk a, thingtlang ramvahna rem tak Hmanlai kan pi leh pu te tih dana khawtlang ramva sangha vuak la uar tak ram lai ram ka han thlen chuan ka hrat ve hle mai a. Zan riaka ramva te nghatlang vuak kan neih te chu sawi vek lo mai ila. Ka thlen tan tirh phat hian tlai khat pawh sachan ka pel miah lo va. Krismas zawh kum thar la thlen hma zir tawp tlai ni tain ka hria. Chutah chuan ka dan pangaiin tlai lamah sava va hlah va hrit vel zanriak en pa Sunhlu kung tlan sakhi ka hualna chan pah ka tum a. Ka pu silai tukuli a chhuan tawlawl sanghal leh sakhi tam tak a lo kahpui tawhna ngei mai ka hawl chhuah sak a. Sunhlu awmna lam chirbual an tihah chuan keimah chauh chuan ka kal ta. Ni dangah chuan midang sava zanriak pel an tam thin tehlul nen khami ni kha chuan tumah an kal hauh lo a ni a, ka thianpa thawnga ka sawm ngial a, I rawn haw hunah mi lo tlawh la, OB ka lo khilai ang che a lo ti awlsam et mai a, patlinga pumpa silai ak chhuak ve up tawh a, han kir leh chu ka tlawm ngai hle bawk si a, ka va tumna lam hi thlanmual paltlang ngei ngei a ngai a. Mizoram angin khaw chhungah thlanmual a awm ve lo va, khua atanga hla fe mai ramhnuai tak takah daih a ni a, kal lamah chuan ka hlau miah lo, mahse haw lamah chuan a zahthlak dawn riauin ka hria. Chuta karah an khaw pasal tha Pu Iapa. Thlahlei pa lah chuan Vana vak lo mai rawh, tumah chirbualah mahniin an kal ngai lo a lo ti ve sek bawk nen a tuiawm chiah lo khawp mai. Mahse, Mizo ka nih hi sa chu kap hlei lo ila, ramhnuaiah ka hlau ngai lo. Nia, tak tak, ramhnuai hi hlo a hnekin Ka kal tawh chuan ka thla hi a muang sawng sawng zawk thin a, chutah Kristian ka la ni zui tiin ka tuang ka ti chhah lui a, ka inak liam lui ta. Ka sawi ang tak tak chuan a hmun kan thlen chuan a nuam ka ti viau mai a, Sunhlu ka hual ka nen a, zan lamah an lo tlan lem lo vangin sava zan riak chang turin chirbual siah chuan ka chhuk ta. Va thu pakhat ka kap a, va hla kai tur An thawm ri kan ngaithla a, Sikamah meizuk ka siam a, ni a tla tawh. Unau hmelhai hun vel a ni tuang tihah chuan ka chhak kawng tum hran hring leh an khaw thenawm tuiphul kawngah chuan tawng ri nauh nauh ka hre ta. Ngawi rengin ka ngaithla a, chiang takin an tawng ka hria. Naupang leh puitling, nutling leh patling tawng ka tehkhin ber chu chhungkua pem tura kal bawr chhang chhe em em mai hi ni. Hlauhna chang ka hre miah lo va, ka ngaihdan chuan hran hringmi chu tuiphulah chuan an zin dawn a nih chu ka lo ti mai a ni.